Tonsiat Lord Khom, collected by LD Mar. Khozole tui chang in kar ka phur khatunge. He thil ka ton na hi are to angreng hle maya. Akum taka po kha ka chiang to lowa. Ka thian pa min sil ni in chongka nge min sil ania. Atong tu chongkam mang le mai do ni la. Scooter select chu an tiang kha ka nei vea. Tui changa hian len dengin ka kalfo thina zan riak miwa len den le len khang zar po ka ching thina ni engma thil dangnam le la om deuh po ka tong ngai mang lowa thupuya kan lu tak tak main len ka den laya ka thil ton hi kan soi ma sange kanu hian sanga tui hanga chak tho hi a choi le thina chutianga voi khat mai po ni lo a soi ta ka chuan tui changa chuan len den ka tum ta ni mani hian ka kal mai zela tuk thuane khama chuan ka kal maya light eng de mai hi ka kenga tun tum chu man treu ka tumani dar som pakhat vela tui chang chu ka thlenga ka len khang pathum ken chu ka zar ma sa te a ka zar zo hi chuan chonu herani to ni len chu ka deng chana akha tok chuan kaman ve zau mai ni suk chen vel ania chuan chok eya kei khama chuan ka ten chhun zom le maya lui chu ngoin a kho deuh ka wangin a thim chul to mai bok chutianga ka den lai chuan luimong lama chuan in bethom ka hria mi pa le hmeichhia an ni hmela len deng ve tho tura ka ngai ni ka len chu luihna lampan chuan ka deng chho zela tlem chuan kaman thei ve ta deuh a thim to wanga ni ka ring bera thom chuan ron nai zela tui an han dai ri le bor te chu ka hre thei to ni chutianga tui han ri le bor a chuan hmeichhia jok ni ngei tur chu an nui le har thina tu tenge ni ton le tin ka sira lungpui chunga chuan thuin meizial ka zupa ni ka lo thu wanga thom chuan ka thlang lo karon thleng to ma se light eng reng ka mu ho lowa mak ve deuh chu ni khuala kha athim chiang to sia ka kiang ron thlen dona chuan thom chu a re mak maya awa han mak ve mole tin ka o te kan thian khara a re hen a re vong mai lui ka ma chuan an peng an yang tin len chu ka ten chhun zom le ta voi ni nge voi thum ka den hnuwa chuan engemoni hian miron pel thofu maya ka wa han pu chiang kherem min ron pel lai chuan arim tui chem nia mole tunge ni kalo ti win thaka miron pel tu kha chiang lo roi chuan ka mu theya mihring ruangam chu nin ka hria hlauril ruviau maila inti pachang luin ka len chu ka deng lui le ta ni ma se len ka deng lai chu min en tlatu om hian ka hria ka hnung jang le tu khom chu azadeu mer maya hlauna chuan min mantrana ka hlauna ti zual turin kabula tui chu tu ti hriat lo hian aron vomper le chuai mai thina chumi avom per chuan ka hmaya te haron pera thil mai chu ani bik lo tok mai le ka len khang chu ka su tanga ka ho dei mai dona mani le te tin ka ngai tu mana ka malama chuar chu voi ni vel ka deng lea chumi ka den lai chuan ka ma ka chhak deuh loka chuan nui ri her ka hrele ta ram mi an ni ka ring ber to ni min ti thayan tu mani chu ka ring to a chan chu miram pel tlata tin ni hetiang lam hi kala tong ngai lowa ataka hanton ta ka chuan ami de dan hi alo dang zar mai kain ngana ka thleng chho trep to a ka kalna ram tura anom box sia len chu deng to manglo chuan ka chho zela koi khat chawin buk chu ka thleng to lo ka ma mi te chuan tui te chu an dai ri le bor zela oman om ti chu a chian em chu lungchunga te chuan an ran hnu te halo om thina ala hu vek thina om chu hanom chiang ani engtin nge thima light chi lawa ol sam te an kal the niang le mak chu ka ti hle maya buk chu ka thlenga buk bul vela len khang ka jar te chu ka sut ma sa te a keji chan ve don chu ka ok ve le ngalani hlawak ka nei lo mo ka in ti thina kalau hlau ve niang chu ka hoi deuh zak reng maya
buk bul vela ka chetla chu min en tla tu chu anom chiang mai cho thing ka bo kha ei mai ka tuma ma se ka mu zo ta hau lowa kan zong kuala ka buk bula thing zara chuan sang vak lowa chuan aloin khai de mai ni chu amak ka ba han ti kherem he hi chu min fiam tu anoma ka nga ya cho chu ka ei sok soka man mo de chuan ka ei nga lani cho ga ilai te chuan ka chak dewa chuan tui chu alari deuh chak chak thina nui thom po kala hre renga ka in siam fel nuwa chuan man mo deuh chung ka kal thuaya ka bul vel hnim te chu ari le sun thin min zui tu anom ti ka hria ka tu khum chu azamer mer mai bok ka beng te chu aron tho khum le ham thina ka lulul ka chhuwa ve nga ta kong ka thlen thleng hian ka hoilet mi alowa ka scooter chu tinungin ka tlan ho nal mai zanina ka thil ton te nek chu ama ka tin ka hlau ru hle maya ton le tan po ka du to lo pani tluang tak chon ka tlan zela dem dum po ka pel chhota khuai loi ka thlen chho dona chon bo rok chu dang ta zar maya kong kwala chuan ka tlule trep zela khuai loi chu ka thleng chhawani khuai loi chu ka tlan pel chho trep to nu pakhat hian mi lo phara ka ding ve mai boka khoi kal tur ngei ni tia ka zo chuan khozola kal turang in in soya ka khongai deuh ba ka mani tlonga ta nai chuan tin chuang ve tur chung ka ti ta ni aron chuan nuwa chuan ka tlan nga la ka ngai bel wange ni do ni ka motor chu a chak lo tar yo maya chumdanga 3 le 4 ka tlan na anga khan 1 le 2 in ka pota kongzol dewa po chuan 2 le 1 a po thawanga ya khuai lui chu kilometer ni vela ka tlan pel nuwa chuan ka phor nu chu a phul le bulbul thina miron signal a chu vur tlanga inde ang mai hi ni a hit vong zel maya ngai that lo na ka nei tran ta ke chuan kapi engtin nge ka kawang che ka ti chuan thum fashion mai hian engi min ti mai ro ati da dut mai le ka tiril chu khora ka mul thi chu ading ngal sung mai ka tlan chak the der box silowa ngoi rengin ka phur chho zela thla po aeng no hul maya ma se lung chu atileng chete lowe side glass atang chuan ka ena heta hina lom ka hlole zualem em tak ni ka phur nu chu asam chu lo thur bum maya ama kha damlai ni to lowa awar phuk maya amitero adum vek ni berin ka hria ka bengam to lowa ngoi rengin man mo si tlan chak thei si lovin ka om ti na ni chu tunang renga hre om le lo hi kala tong lo shima ngoi renga ka tlan lai chuan thok le khata anui uara ka hlau lu tu kha ka tu teu te sin ka khor deuh dar maya chawak bu kan thlen don koya chuan kar pakhat kan tok hlo maya kar kan to rual chuan ka bike chu azang deuh hok mai pa ngai takin ka tlan ngala kami phur kha a chuk lai reng ka hrelowa thil rim chhedeuh nam reng po kha choble chilna re ta ngal mak mai ni a chak theyang berin ka tlan ngala dar kwa pel heta kho chung ka tlan lu ta kami phur nurim le nui uari chu ka benga le ka hnara chuna cham reng mai in ka thlen chuan kanu le ka naw no lamenga chongna chang po ka hrelowa kalo phun le bulbul thina ni ome kanu chuan kapa ngai zan lo ti chu hrian yang chu kain bual zwa chuan enge ka ton chu min zo tangeya ka thil ton tlang pui chu ka soita ni magdeu mai chu ka khuwa sika ka khora re hlei theilowa kanu chu min khongai hle maya kalu chunga kut ngat me min tong try saka ka thla chu amuang huai thei mai cho po ei lo chuan kamu ngal mak maya zana chuan kamanga chuan ka mu chhun zom le ta ngala kami phornu bokha moin milo en ku maya mang ang taka ka om line nangin min tran puya kalom nu tukania tein ka mulai chuan anui le ta war mai ni chu karap nge maya anui zong khan aka chung kha adum vek maya ha renga nei lo le ngal miron pana akot chuan miron pana ka hlalu tu kha kalo tre chua ka niang chu kanu chuan miron soi nok noka thlan tui chuan mino bual ho zui theya ka hlau khop mai kanu chu min tong trai saklea ka pang chu alo sate ma wangin dam doi min nei tira kamu thil ma chu ka khum sira chuna thu ve tarek mai ni
nu mangai na sat zia kha amak ka ti hial zok thina ni keipo chu kamu hil ve tangal mai ani ang chu ka har chuan ni chu alo chuak utto maya ka chaw ngul thei nia he ka thil ton hi makatin ka hlau hle maya he ka thil ton atang hian mi in an thil ton an soipo hian ka oi ve vek zel to maya atak nge han ton chuan rap thlak takani hei ba ke ro hi chu ton dang ka nei ngai to lovani pangang khoi en kol tu te thil ton part 2 he thil hi chua khat kanot ti chuak to a chua ma salam ngai thalo tan atlang pui hi kan soile thuak thuak ange he ina shana chan bera an rin chu ain kol ma sa to he ina thia an charwang ni khan kan soi to a mi tina zong in akho salem lo kan ti to kha no pang ho thei mura lo ma alo in lan thole no pang ho lau hlopa an tlan chia thu te honen kol tu pa berin hona thola ya a in chunga pindan kong khar in khare le thuai ri tele tu vera ron dak akut pillu zu kan mu thu te rang taka ina an tlan chho nuwa engma an mu lo thu tele chuat vela ke niak fialo ruaya lo om thu te kha kan soi to ni kha tuna chuan in po an luangam to lo hial na tur khopa a che dan kan soi thung don ani chua ma sa khan mishing ming khathak lem lovin viewers te ka mai za ve bok nen atak tak kalo mang pe ka khonga in mang lo la mi in rin lo da win miron zot le nol thina a za thak ba ka anom lo e mai an tia wangin ming hi khathak mai dona in lo sha thiam mai don nia atong tu te tong kam mang le mai donila hria thiam ol som jok na le ngai thak anom jok nan kan chung kwa hi pathum kan ni ka ti to kha kan nu le kan fa pa nen kan nia ke hi chana kan nia kan nu hi limi ni thakhat zen zon chu engma tok to lem lovin kanoma nun phung pang a in hun kan mang chhole tran to ni nau pang re wang ho po anon lor le tran to bok zan khat kan mu chu pangang khoina ina thil ri le dup thin chuan min ti mu hil le thei lowa tha po hemi zan hian a eng tha hle maya kan nu hne na chuan enge ni don le khonge kazuk en chin te ang tin light le chempui chu kala kan nu chuan kalokal ve don ami hatia ke chuan boite kha lo ompui ro tin chua chu karwal ngala pangang khoina in kot ka thlen thleng chuan thom ri chu kala hre theya in chunga chuan kalut thuta in chung bo ruak chu alo ri hle maya awi deuh huk maya ramsa thi torim hi ang berin ka hriani kan kalkuala in toblama chuan toima chuak lai ka hmuta hei tungei ni tin ka ngala a chuana la kha mishing pa ngai tan chualin na chin lo hrim hrima pona chuan tlan chuak watin a chuana lam chu ka nena ka hmu zui ta lo hrim hrimani huan lam te po kan chun kwal vela thomeng ma ka hrelowa mak deuh mai chu pangang chu an lo thi phung maya hemi jana hian ka thian fai veka mak ve tak chu ni ka then fai zo chuan kong khar chu khar tha in lam ka pan chhole ngala in ka thlen chhawa chuan khomluwa chuan kan nu chu mai hupin alo khor der mai min hmu chuan milo kwa ngal chung mai le lawa nei ti ka hrengal maya kan nu chu ka kwa bet thlopa ka khongai khop mai kamu vele maya heti hun hi zandar som pakhat vel chau alani ome sana chu in na chang po ka hrelowa mutpa chuan kan nu chuan heti hian athil hmu chumin hrila i chua thak nu loka khan chaukalama thom ka hria saju ni mai tura ka ngaya enga ma ka ngai du lem lo thom chu adanglam tiala chua ta kalri ani tlat mai le zoite hian kan kauchia min chang box silawa tunge niango ka tiraurawa lo nai min man ngala ka khor deuh dar mai thom chuan pindan lam hi aron pan tlatin ka hrele ngala nangma ini box silawa tunge ni ta ang tin ka ngai tu na sa rei ka tilu tuk che hatia soi chun som lein pindan luna bula thuthleng sei kha soi chun som lein pindan luna bula thuthleng sei kha ani miang ka timaya a nu ri dot maya ka tre thot nge thom chu are le data are len to mai dona mo ka ti to ni pindan kong khar chu aron ri re ta
kopza a hlui to wangin kawngkhar hi hawnzawng leh khar zawngin a ri ṭiah thei ani mihring lu leng velin a in hawng ang tiah chuan mihring kut ngei mai chu ka hmu ta kawngkhar chu vuana lau chung chuan ka lo en ve reng mai a koto patang ka ni ve to lawm ti chuan kawngkhar chu a ri le ta ṭiah mai a mihring lu ngei chu a taksa tel mi a lovin a rawn dak ani chu hetiang a rawn lan chhung hi second nga vel dawn chu ni awm e chiang pon ka in ngam tawh lova ka hmai ka hupa ka khawr ngal char mai chuti lai chuan nang i lo thleng chho hlau mai a lawma ka lawm zia mai chu tin pangang khawi nei na ka kal chhunga thil ton chu a sawi ta ni kalai na reuh hle maya kan nu chuan in son to mai la ati cheng maya ke chuan a mi po tin atina ngai lem lova han tua le datila are te po are le mayang chu tin kalau changa kan nu pon alu chu alo bo ve ngut mai hemizana hian engma thil dang lam kan tong chhun jom talowa kar khat chu kan hmang zo ve le ta no pang thei mura lo po an lo kal le fo to an chong ka ngai tharu thina an ni pon a sang to lo aniang ama chuan a sang na sa thei lutuk an ti ve fo mai a sang lo han ti top chi po ni lawa zan khat chu kho chunga kan chung ko in kan lenga kho chung hi mini som vel kal kan ti to kha dar kwa vela kan honga kan hoa in lan theina kan thlen chuan kan in chu alo eng vek mai le kaldona khan current kan off vek box sia kan nu hne na chuan current kha i off lo mi katia kan nu chuan off e bathar che kha kauna lo mati box sia chu mai po chulani lova bathara chuan mi pakhat vei hi kala hmu zuya atu chunge ni don le tia kan nu chuan i thian te lo len tuman omani anga ti maya in kan hnai zela kanen reng lai chuan in chhunga alu dai nge kan hmu talowa in chung chu kan lu ta current chu alo thim vek mai current kha a eng nge sia makan ti chu kan chek tlok mai in chung bo ruak chu arit lu kati maya engma hanrim chia bo hria tur om chuang lowa in kan thleng chu kan mu ngal maya min uap tlat tu om tia hria ta thok po a har tal mai bok kan nu chu mutma chon zung tur chon chaukalama akal pheya kalau ngai to lem lawa alo le thar angreng hle maya nakin dawa chuan aron tre ta thot mai le chaukalama chon katlan phei ngala bathroom kongkhar bula chon lo thua amit meng chu ada wa vek maya kawa kwa ngala enge ni katia atong chuak theilowa a khor zoi mai khomlama chun ka hruai phei ngala boite po alamenga anu chu makati mel hle maya tuin turte kapea dar kar chan ve nuwa chuan aron tong chuak ve thei ta ni inwa tur dang zongang atia nie kan zong don ania ka lo ti thuaya engei hmuwa engei ton reng kan tia kan nu chon heti hian thil ton chu soi ta ni zong tura ka pakal kha bathroom po kha ka kharlem lowa ka zung zo chhuwa ka tumlai chon ka hnung lama tang chuan ka sama ron chul tu anom ta thut maya rang dein ka hoilet ngala ma se engma mu ka nei lowa ka hria sual mai ni don hitin bathroom chu ka chhuwa san ta ngala ni bathroom ka khar tur chu bathroom chunga tang chuan ka kota hian aron huan thut mai ni chu min huan tu kut la chu a vot em mai le ngala rang dewin ka kut chu kala ngala pintan lama aron tlan lu ngal ka tuma ma se katlan thei tlatlo tukver pon lama tang chuan mi pakhat hian milo bi ko mai le kamit vai mo katia kanen non le po chuan kala mureng mai chiangem hian milo en ko maya ka hlau tu chu ka thing thirop mai bok chakna nei to lo ang mai hi kani kain ngam to thlot lowa a thil ton chu tiang chu min hril ta ni ka khongai khop maya ka tonatan karin chan po chuan ka hlau don hian ka hre khop maya hemizana hian engma kan tok to lem lowani kan pu te hne na thilom dan chu kan hrila in lua son mai kan du thu te kan soi tel bok kan pu te chuan min ui hle maya min chel viau chu tum ma se kan nuin adu to bau si lawa atu ka chuan bungrua kan thiar chuak veka in lua tur zon chung kapute te kan fin ta ni kan chuan nuwa khan tlangwal seniarin alua vele antia
kar khat bak alu lovin ka hria a hnu dewa an son ta nge an ti top ta jok ni a in chu ala ding renga helama kal thin te po hian an tri hlom hle maya an chor ngam ngai lova kan chua tang hian engma kan tong chhun jom lem lovani la te tha ula te tia kan ko mai thin hi tlerol te mai kumsom pariatan in ti palawangin silai khang zepa ka hlum hania kumno pangte kan la ni lain kum top sikul cholto hnu in lawa kan riak vea mitin mai chu bu chekin an man hlel hlomani Christmas ma nge in an bu te chu thiar zo an tum thewa kum sang kha zakwa songkwa paria December thalai holani towa ula te te chung po bu chekin an chung kwa chun an riak vea an thama chuan zantin main an ripa fapa uzam te chu aleng ve chi maya keimani tham nen po ain lat lo kher mai zan kha chu apa chuan khang jep chu su fain a cheng te po ti fain alo kau sa chu ni in uzam te chuan kan lo ti chokang che ti pa chuan khang jep chu ula te pa ken lai chu ababana a cheng in kau sa ti reng an hreto lova uzam te chuan alek kan pa chuan a mena chu a khoi fu paltani silai chu puakin bathar thanglama ula te thu chu abeka tak silai mu chuan a verta si maya ka po chhon lovina boral tani lowariak tlangwal pahni uzomale unga ka te chu in lama zual ko turin an tira an ngai dam tak dan le hein ka palawanga bona dang om te chu soilang to lo mai la unga kale uzoma zual ko atangin kan soi tran tawang harama kan riana tang hian kan khuwa hi dar kar li ve lai kalania lo tangin dar kar saril achan ve vela an chuak tran ta ni dar kar chan ve vel zet an kan hnuwa chuan unga ka chuan an hnuwa chuan tuemo zui tu om tlatin a hria a en thina ma se tu ma amu box silova mei cher eng ringa kalan nia a eng chin la azim ro pui mai box si a hnu dewa chuan an ma ni ron tlan pel fuwa to hi an hria an ni pahni po chu an per dor nge nge ni an malama eng chin chi a chuan ula te ni ngei tur chu alo ding ta zar mai le asam chuan a hmai khu vek maya alu le dar vel te chu thisenin a bol khat vek mai bo an mu chi mai chu an ding ngal chut maya alo la hui zau zau zui an din reng lai chuan an ma lo ding chu akal ta ni an la din reng wa nge aron hui le zau zau thina lau chung chung chuan an zui ve ta ni koi khat po an liam man lawang tia chuan abo ta dai maya thliaron thobu vuka room chua chu ari haronom zuya than tla phunga chakin an kala ka hlauti atu ve ve pon an soi chuak lova ma se an hlauti chu hairol ani lova an mei chera eng china chuan enge modum hlim thani om tak hian chak tak tak chuan a kal hual pup reng mai bok kong zat ve ve na zet an kal hnuwa chuan kong chaklama tang chuan man moro ti thoman hrele ta hlau to sana kalain unga ka jok chuan zoma tlan ro ti le uzoma la chu tlan lo in ring reng ani box sia engma soi to lo chuan an tlan dun ngal char char mai lung thil te chuan aron vom zuya alaron lui khum or zui le ngala unga ka te thian dun chuan kong zat ve ve la tang chuan in thlengin an tlan dun ta thak mai ni dar kar likal ni thin kha dar kar khat le achan ve an ting tla thei ani unga ka te thian dun in khuan thlen ma hian ula te te na chon trapri le in chung bung ro da fena tlari rum rum te an no sheve bokani ome an chung kwa hian ram an riak veka kongka po an kal vekani an thenom te hian an tuk vel le an kot vela mei chia korwar ha asama mai kho vek le alu le dar vela thisen in bol khat vek mai veiton reng mai chu anu mo ve bokani hemi wang hian an thenom khoveng te po anu kal khom ve ha unga ga ta thian dunin khuan thlen po hian an no la ho dar zo lowa unga ga ta thian dun hi rei tak khum betin an nat pha bok ula te ruang chu hemzan khowar hnai lama khuwa chu thlen puyania atu ka an vui ngala he thila thlen lai hian keini chu no pangte mai kan la nia tuna chuan he thil min hril tu unga ka po hian no puite nei in fa te po anei ve towa keiman ka zot le ni
asoi danin karon thai chuak chhawng ve le ni e ula te ruang an zon ho zana hian ramariak zong zong te chu kan ho chuak ngal veka he thil thleng hi la te thla niang an tia wangin la te thla tin karon wa ve to mai ni hotel nei tu pa thla bai joana tluangpui mar zo te he thu karon soi tur hi ataka thil lo thleng to nia atong tu zinga hian aziak tu nge po hi atel vea ma se khoming le a hotel ming le adang thup angai dona wangin milo hra thiam mai don nia kumsang ni soma khan kan na poimo wangin kan how tu ten survey nei turin mi paruk vel khopa khata min tira thuoi tak chuan kan va thleng chu rin nai nan khuwa chu alo nuam reuh phian maya aizola pianga seilian ni maila thingtlang ka jin tlem em awang hian ke tak phe hi chuan phai vairam jin ai main thingtlang lama jin hi ka chak jok ma mai kan nain alo zir bok nen ka du thu sa mangai chuan thingtlang khuwa chu ka mutam ve to hle ni in ka in ria chu khuwa chuan ibia thlentum zo kan nia ma se thleng ano oma wang le riana mun ro ka om lo wangin zan ni le kriana tur hotel pakhat hi min ko mu ta ni chu hotel chu aban vel cement ni in abang le achung vel chu thingphel le rangwa sakania awm na mun awalau te chiam nawa ma se riak tur an nei thaphian le ngala ke ni thian za ho chu kan riak ve ta ni atira chuan anuam kan te reuh phian maya atleng thonwa mang reng sia kan thlen hun lai vel kha ni pui lai te nia khuwa kha lumang reng sia chum hnuai ro chuan bul vela chuan chhura rual lek lek thingkung chu adina wang chuan adai ang reng phian mai thlifi maron tle chang nei zau zau boka kan rin angai chuan anuam phian reuh zan khat kan riaka ai bilam awol to takin tin kan vakala aria kan lo la oma nak tuk tuk le lama awol chawang an lo tia zan khat kan ria chu langai ni chuna survey nei mi na te kan lut kuala kan lo chua tam deuh wangin kan chawang reng hle maya hotel lam kan pana kanin bol fai hnuwa chuan tlai chaw te kan ei ve ta ni kan ei fel hnuwa chuan alume mai tin pona thlifim don pain kowa te ein secret te kan zuwa ka thian te po chuan ron zom ve ngala kanin koma kan ti tia fiam thu te thoin kan nui dar dar mai chuti chung chuan mut alo hun darek maya peilo deuh chuan kan mu ve ta ni zan lai pel to dar khat bor vel ni ta in ka ria kamut na bul tu ber hi ron ki ker ker thom chuan min ti har zuk maya ka thu chuak ka va pheya tu ma ka mu chuang lo wa thin a chem chen ni ngei tura ka ngai ni aba han ho takeo ti pain ka chuaka tukber ka ba hong chu thingtang ka ba pai thla tukber ka khar kamut na lam ka hoi chi achu karung kong ka chu zaw bak lo hian alo in hong hu maya chuta chuan hlim thla pakhat hian milo en reng tu hi alo omani chu ke chuan athima wang chuan tunge o ka batia min chang lem lo wani rang tak chuan ka khumbulan lai chu ka on wat maya tuma ka mulowa ngai that lo na po ka nei chong lowa light off in kamule tamai ni kamu hil thei ta lo maya chuti lai chun ka room pon lam kong ka zon vel chu ni turani ke pen thom hi ka hrile ta tlat maya man nai silipar chuak bata silipar kan ti ang thin hi pen ri thlep thlep se khanin khan ka te khin berani arik dana tang te kha chuan ka ba honga ka ba chuak ngala tuma mu ka ba nei chuang si lawa ruma kalut le chi achu ka khumbul tu ber pon lama mi pakhat hian milo bi kur mai hi lo ni ka phuzok maya ka kat dor mai bok ka ba pan nai mai dona moni ka ti lai chuan ka ngai dona chuan misual te lo ni ta sila min khoi du mai angem ti te ka ngai tu lai chuan ka rum om na kha achung zo ka nia mishing pa ngai tan chuan khoyang ma apon lama tang chuan handin theina tur om lo ti ka hre chhuwa ka hlau tan tatlat mai ka tirila khora ka hmul thi chu ading hmal uai uaya keila karum chunga ka oma anila tu verpon lama mishing tan din theina po om lo watang chuan mi chu alo thli reng mai ni chu chuti lai tak chuan ka thenu pakhat rum le lama mu chu man mo deuh hian aru ma tang na ron tlan chuaka
John kahlau lutuk karon tia keila pek chuan enge nia kalau ti thuaya karum tuk belam ka hoile chu alo omle to lova ka thianu chuam karuma mi pakhat aron luta ka khumar lon chhowin miron kalkana tu belama kala ambau dai mai ka hlau lutuk tin aron khor chuak ani chu atap o chuau to mai boxia ke chuan ka ngai to na chuan thilom dan hi adik don lo tlat mai katia karuma kaluta ka bain ha tha ka thianu chu pona ka hruai chuak che mai chu kan mazona thingkunga chuan mi pakhat lim thla cha mai mel po mu thailo chu thingheng chu lo ding reng chu kan pa murual ta ni ka thianu chu ni khothelo bina tlutamaya ka boy so mangaya ami pa zo ke tilo chuan ka hlau ve tho mai bok o khor deuh hlak chung chuan khongai takin min ti buai su min kalsan ro ka ti chuai rei maya ka thianu tlukna bula chuan ka tlu ve ta tok mai ni ka harle chuan ni chu alo kang sang vu to mai kan thian te chu kan bula chuan ano thu deuh ti maya kan riana hotel pia pa pakhat chuan anei tu pa ber hi kumhni liam ta khan accident na borala atha hi anmu fo thina lo maron ti tamai survey man lo chuan chu pa chuan IB chu min biak saka ariak te thlaya an hodon ti kan ria rualin kanin suan phei ta ngal rok mai ni